Clear tu zong zong te che bai le vek ule tun truma po faith in Christ zirtir na dik lo zia kanon tar lang le dona ama hi in nil hrat ve satli amai mai ani zia le a zirtir noi zia kan tar lang le dona ni a video han ngai thale phot mayang o 7 day unau te an doctrine kan lu chil na kha an mani request ani boka apa trina kan lu to anga tuna chon thu ma kha rei tak tak ka soi to lawanga a point chat da khal takin kan lut pop pop to don ani tharau kan mu dan le an ni ina tharau an mu ve dan hi ain ang lova chu tak chu kan boina lai ani hebrai tonga po hianin thi hi ruah alo tia mi hring tho oxygen poi ruah alo tia pathian tharau ngei po hi ruah alo tia vantir ko te tharau poi ruah ti na soi vekani chu wang chuanin 7 day te unau chuanin mi hring nara tho le ramsa nara tho te poi ruah vekania pathian poi ruah ania vantir ko te po hi ruah ania chu tho mang chuanin vantir ko te po chu asiam thuka sam som thumna kan mo hei in ang vekani wangin oxygen vekani anti amak hi katingot mai a video part 1 le part 2 kan chhana khan 7 day adventist ten mishing tharaute ramsa tharaute vantir ko te pathian tharaute hi ruwa ti vek an ni awangin oxygen ani ti in kan soi ngai lo chu tiangin kan zirtir ngai lo ti in ka soi mol mol to ani kha engwalngin nge hetianga aron soi fo ni ang le o kati eng source mangin nge hetianga 7 day adventist te min ron pu ngot mai le amarin thil thu mangin kan thurin angmain a soi pop pop maya chu chu ti tak zetin aron hnial le mai thin ni berin alang azia lo khop mai 7 day adventist te hian ramsa tharaute mishing tharaute pathian tharaute le vantir ko te hi ruwa ti an ni awangin oxygen an ni ti in kan zirtir ngai lova kan soi ngai hek lo hetianga kan soina emo kan zirtir na emo kan thurina emo pakhat tal lo tar lang turin kan ngen non le ani hetiang kan thurin po ni lo kan soidan po ni lo aron hnial chiam hi chu video malama kan soi sak to a kan thurin ani lo zia te po mi pang ngai dam thatak tan chuan hriat to om tak po ni chu wangin hemi thu big hi tun bak chu source po kan dil to lowang min pek tur anei don chuangin ka hrelo ole a video pahnina kan ngai thale anga a noizia alang tel tel don ani lo ngai thlang o sam number som thumna chang thumami atho in van mi puite the host of the angel ati the host of the heaven ati angel ho asiam hi atho asiam hi oxygen in asiam lo ti hi kan pom dan ani a mi hring nara athok po hi oxygen a tholut lo pathian hian nar lian puina in oxygen hi atho hom ve lo kan ti ni anni chon kha kha in ang vek ramsa nara om le mi hring nara om te pathian in a thok lu te kha in ang khat vek ruah ati vek alom an ti a nima sela anni khovel pon kan chu in an pathian ruah kha om to tlat lo ke ni chu khovel chunga emo apona emo art emo venus emo a om vek kan ti ni pakhatna chuan tir ko pol hian 7 day te thurin hi apom velo ti hi ni achan chu 7 day te chuanin mi hring nun na chu ramsa te nara tho om oxygen le mi hring nar tho oxygen hi ain anga chu atop huna chuan i top maya khoya ma kaltur si all of a kaltur a ran pa in tharaw om to lova I suan hena va kaltur a ran pa in tharaw om to lova chu nikin nia chu oxygen chu kan hnara aron lut lenga chu mi huna kan thonga I suan hena kan kal chawang an ti ne chu pol hena pom vem kan enang philippi bung khatna chang somni pani atanga chang somni pali thleng kan chiarang nima sela ti sa in thiamo ti sa taksa mu thele khoi thei ani ti khalo hriat tur ti sa nun hi ka chan ni sela chu ka na thora ni ang sela chu ti chuan a enge ka than jok don zong ka shelo alai lakloa hian angai na shelovin ka omani ka kal chua chu ngai thang o ka kal chua krista nena om chak na ka nei awang in chu ti sa le taksa mu theile khoi the atang chon kal chua krista nena om kha achak thladani chu 7 day una ta chon an chak lo main ni lovin taksa atanga chuak tur ti sa atanga chuak tur a san pa oxygen tel lova katia isu nena krista nena vakal tur ka a om love
oxygen top rol khan I to pani mai an ti ni chu Seventh Day Adventist ten kan soi chu mihring nun na atana pathian in a thom in pek le ramsa te nun na atana a thom in pek hi oxygen kan ti lo pathian tho nun na tho breath of life kan ti ani jok engtik lai ma in oxygen hi breath of life ti in kan soi ngai lo ti hi faith in Christ hian lo ria se kadu khop mai kan soi lo dan de uhleka han soya han hnial vel hi anuam ti zong ani ka ringa heting angche hian Dr. PC Biaksia Makhan UPC le 7 Day Adventist te thurin a beichiam lai khan do thu tam tak cho pol mangin a bei mai thena faith in Christ po hian chu tiang chu aron apply ve ani a zia lo khop mai mi ko ran thurin kan soi sak don chon source mu mal lutuk tak nen rin tlak lutuk kan mang ngei ngei turania hetiang he kan thian pa faith in Christ hian lo apply jok se kawati mvo 7 Day Adventist te hian Bible zirtirna ang thlapin mihring kan thi hian kan tharau chu min petu pathian hena akir le ani ti thuhril tu bungsom pahnih chang sare mi kha kan soi chhonga pathian in min ti nunna atana atho min pek chu ala kir le maya chu wangin kan taksa chu vaivuta achang le ti kan soi thin chu zopa bungsom thum pali chang som pali le som panga ami ang hian pathian in nunna tho kan tharawata namin pek chu faith in Christ te ngai dan ang lo takin pathian hena alet le veka ti chuan hrem mun emo paradise emo seola emo kaltur a om lo ti achiang le maya pathian ring tu te thil tha ti tu te chu isuan akai tho huna thiam changin an tho don ti johana bunga chang somni panga atanga chang somni pakua chiang takin kan muwa thuthlung hluibu daniela bungsom pani chang khat le chang hnia po vai vutamu hil to tengei kha kai tho anni tur thu kan mu boka korin thon khat bung som panga chang som nga pahnia po mithi te chu troi theilawa kai tho anni tu to tur thu kan mu boka heng lopo bible kan mutame soivek sen po ani lo mi fel le mi sol te po pathian in nun na thomin peveka kan thi vele ama alet le vek maya mathai bung som ni pasaria mithiang hlim mu hil to te taksa then khat kai tho ti lo kha chu hun to pa nun na tho hi pek le vek kan ni anga then khat chatuan nun na changin an thowanga kum sang khat isu kristanen ro an rel don ani then khat ve thung chu misual te ring lo te chu kum sang khat nuwa kai tho an ni ve chawanga van atanga mele kat lo tlain an ni chu akang ral vek don ani ti thupuan bung som ni chang li atanga chang riata kan hu bokani heng bible chang zongjong kal hian tirko polan lekha athonang mo tirko pola hian 7 Day Adventist in Bible ziak ang chata kan soi hi anho lang mo kan thian pa hian aris huai dewani tirko pola hian thi velia vanram paradisa kala isu hnena omngal tur tharau kal nul thai kan nei thu azir tir ngai lo pola thu soi kan soi fia ma in faith in Christ hian athu soi masak apiang akal mai thina a video part 1 le part 2 a khan mithiang hlim te chu vanrama ni lovin paradisa jok kan kala rorel na top huna hun topa vanrama isuan kan tan mun min buat sai saka kan lutang kan kalang atiani kha amai ro chu a video part 3 a chuan pola thu soi lakoin isuan hena vanrama kalngal tur thurin a soi le thung boxi kan thian pa hian in nga na tak po hi an nei theime ulawani tu te mole khabu atangin 7 Day Adventist te thurin hi aron beive top mai ni inalang isu chuan in tan hun siamin kakal don kalau kir lenga ka hnena kala angcheu johana bung som pali chang khata tanga chang lia soya isu chu pathian ma kan aya ding turin wana ngei alut ti in hebraiziak tu hian bung kwa chang somni palia asoi boka isu chu tuna wana vanrama ommeka alo kir le huna anhena ama ring tu te ala don chawani alo kirle ma isu hnena lo han kal thot thu omlo chu wangin pola po hian a thi velea isu hnena kal ngal thu soilo ti po achiang rengani philippi bung khat chang somni pahata tanga chang somni palia khan ke jong krista ta na nungkani thi maila katan chuan a hlok zokang dam zelila tangkaina kala nei don boxi a enge than jok tur ka shelo angai na takpo ka shelove kal chua krista hnena omchak na kaneya chu atha jok ti ka ria a mai ro chu nangmania wangin ladam reng atol boxi in zarin na ti thang tur le
in lomna ti pung turin kadam zel don ti ka hria kalo kal le huna chuan keima awangin Krista in la fak le zual don ani hei hi mi zo silver zon tho kha ania pola hian kal chua Krista hnena om ka chak ati hian a thlara win ataksa kal chua san ti lamani reng reng lo ama pola hi thi velea vanram kal ngal thei ani lo zia hre chiang tu ania adam lai nge ya isua lo kal ring tu ani korin thon khat bung som panga chang som nga pakhat atanga nga lia puril ka hril don cheu hi kan zain kan mu hil vek lawang nima sela totoro hnung ber ri khuna chuan thok le khata mit khap kar lawa ti danglam kan ni vekang totoro chu alo rik hun chuan mit thi te chu troi theilawa kai tho an ni anga keini po ti danglam kan niang troi theilawa achanganga thi theilawa achang turani alo ti ani Thessalonica thon khat bung li chang som pathu batanga som pasaria lalpa thuin hei hi ka hril chewani keini lalpa lo kal thenga nungdama lo la om reng te hian mu hil to te chu kan le khal top lowang lalpa ngai chu thupe au onen vantir ko ro pui ber onen pathian to tro ri nen vana tangin alo chukanga Krista thi to te chu an thoma sa ang chumi hnuwa chon keini nungdama la om reng te hi boruaka lalpa muak turin an ma ni rualin chhumjinga te khian lak chhovin kan omanga lalpa hnena kan om kum khuwa to ang ati chawani pola suan isuan hnena om hun tur asoi chu isu lo kal hun to torot rik hun vantir ko chungnung ber o ne na isu lo kal hun Krista thi te an tho masaka nungdama lo la omte lalpa muak tura an ma ni Krista thi te tho masa te nen arwala chhumjinga lak chhawan ni huna ani thu chiang takina soya hetiang a thlen ma in pola vek hian kal chua Krista hnena om ka chak ati hi isuan hnena a thi vele kal ngal tur thu a soina ani loti a chiang em ani pola soi tumber choi hi ani jok Krista tan nung ani ya thima sela atan chuan hlokna ani to tho thowa a chan chu aziak danga po nun lalal lukhum chu atan daina om to thu a soi ani dam zel se ala tangkai boxia alai laklowa thi nge dam thajok ti kha a hre hlei theilawani adam chuan ko thanten an la hlok pui don boxia a thi kha chuan alo thang har le huna isu alo kal le hun ani mai to dona isu hnena om achak to awangin thi daya muthil se mai kha adu rum changa om bokani hei hi kal chua Krista hnena om chakna ka nei ti om zia chu ani jok aponga taka tharau thi theilo kan neya thi vele vanram kal theile shremhun kal ngal thei kan nei ti soituma wanga pola le bible chang dang in kal tir tum phet hi atrul lem lo hle mai ama pola vek han in kal tir phei chu thil trul lo tak ani zwalani chu wangin huaisen taken kan thorin milin bible hi herrem lovila bible mil hian kan thurin hi herrem zelila afunga ye chu tiang chu faith in Christ hian lozir se kadu khop mai athu soidang lo ngai thale phot mai ango Panina chuan 7 day te thurin hi Stefan na pomlo ti ani tir ko te thil ti bung sari chang somnga pakua tang chir thlaila chuti chuan Stefanan lal isu ka tharau la angche ati a lalpa akau lai in lungin an deng ta ruya tin athing thria oring takina ava lalpa hei an thil ti zuali an chunga mo phurtir su angche ati a tin chu thu chu asoi zo vele amu hil ta a solapo chuan athi chu arem ti a anti Stephen hi amol khop meitiro athi nuwa hianin oxygen atnarami atop huna hianin atop ve ngal ti a in shelo ngemani isu hnena atharau lak chautur Lord Jesus receive my spirit ati katharau lo dong song che ati ni chu don son le tur tharau ka om angin angai tlatani chu tro 7 day pastor te hi how tir tha ang how rep se thang Stephen hi 7 day pastor then khati kowila Stephen how tur hianin achan chu Stephen hian ama taksa athi to nuwa po khan atharau kha isu hnena lakal tur om angin angai tlatani chu Lord Jesus receive my spirit atia chuti chuanin athita sola po chuanin athi kha rem ative nge ni until ti swali anchunga mo phurtir sung che atia kam ti el tak le ti fu in ti tak mai khan Stefana chungsanga tangin 7 day Adventist thorin hi diklo tir kha aron tum viawani
he atan chan hian ama thu soi masak kha akal ani ti hi aman phalo shim shim isua thi nuwa mithiang lim thi te chu van rama pathian chen na ani lovin paradisa an kala nakina top na huna van rama chuan kan lut chau don ani atia tuna stefana po van rama at du tir le tak hi stefana khan isua kha khoila ya omnge amu tirkote bung sari chang somnga panga a kan en chuan van lam a en tlata pathian ro puiziale pathian dinglama isua ding amu ani hi stefana khan van rama pathian le isua amua van rama ommek isua khan stefana tharau nungre re thei kal kwal nul nul thei rau rei roi ama stefana ni thosi mi po be thei angkha alla ani chuan stefana chu van rama akal ngal ti lo rul chu ani lawang hengte hian ama thu soi masak avot thale zelani a thu soi hian mumal anei reng reng lo pat tina ama le ama ain kal chau zel mayani hi eng tianga ti chinge o niang a tharau le ataksa ain nial emoni jok don le eng po ni se stefana tong kam hi han chiar leang o tirkote bung sare chang somnga pakole somroka chudi chon stefanan lal isu ka tharau la angche atia lalpa akaula in lungin andeng rui ruya tin athing thria oring takin a awa lalpa hei anthil ti sual hi anchunga mo phurtir suangche atia tin chu thu chu asoi zo vele amu hil ta a sola po chuan a thi chu arem tia ti thu kan hmuani stefana lunga anden hlum don lai khan annun na chu isu hnen akol tirna thu mai ania tharau la ti te hian ama atang ama angchia podeu ruai ruai ni deu sup mai stefana mel pu angla chuak lam ni lovin isu khan stefana nun na kha ama pek ama tho ani angin laturin isu hnen a stefana kha atong trai ti na mai ani soi rau tumlu to ka wangin mani thu soi masak kal zel nan chuan afu lo deu lal isu po in luka bung somni pathum chang somli paroka kapa ikuta katharau ka koltire ti in alo soi to a hetiang nen hian tong kam thu munani kanun na ikuta ome ti na mayani stefana po hian isu hnena atharau la tura ti hian annun na chu isu kuta akol tir thu soina ani mai video dang lo ngai thale ang o pangana chun in pom thei reng reng lo ecclesiastes hi patling thankin to po ina ka thu soi in riat thiam thei lo hi in du danang in ka han soi lo lo nge in pom du lo poka in pom dan zong in kan soi ve to ang tu na chun hei ring lo mi te perspective ani e ka tia in du lova ring mi te ke ma ni doctrine ani e ring mi te ta na ni e in ti to tu na nang ma ni ang in kan chiar nge ring lo te ang ni lovin o in pom to ang chu tu na chuan ring lo mi te perspective ni lovin 7 day te perspective angin tu na I chiarang thuril tu bung kwa chang ni atang kan chiar thladon ani a sei deu dona nima sila in lo do ram don nia mi zong zong chunga chuan thil thumun a thleng ani khorel thumun chu mi fel le mi sual te mi tha te mi thiang hlim te le thiang hlim lo te in thoi mi len thoi lo mi te chunga po mi tha ang bokin mi sual chunga po che cham mang le che cham mang lo che cham du lo mi po hei hi ni hnuaya thil ti zong song thil thalo chu mi zong zong chunga khorel thumun a thleng hi mi hring fa te thin lunga chuan sual na mi hring fa te thin lunga chuan sual khat ani a andam chungin an thin lunga at na oma chuti nuwa chuan mithi hne na an kala o kha 7 day te perspective ania hi ring lo mi te perspective ani lo an perspective atang kan chiar ni ti kha riat tur 7 day te perspective atang chon pathian ni affair lo ani mi fel lo te po ang khat vekin ro rel sak che cham te po che cham lo te po mi tha lo te po pathian in ang khat vekin ro rel sak ani chu pathian chu affair lo khop mai mi pakhatin tola thata apong suala mi pakhatin fel takin nunga kha po ang khatin pathian in ro rel sak tlatani chu 7 day te pathian pluk affair lo hi a om kering lo khovela hiam thusil tu bung ko chungchang he kan unau pa hian aman thlot lo ni inalang 7 day adventist te pathian chu affair thlot lo mi thlei big le du sak big po nei lova ang khata ro an rel sak tur chu affair thlot lo ti ang zong te khan a soi mai maya ring lo mi te chungchang big soina ani ti emo ring tu te chungchang big soina ani e kan ti ve ngai lo
mihring zong chunga thil lo thleng misual emo mifel emo po ni se an chunga thil lo thleng kha thil thu hmun ani ti na lam zawk ani i lo chiarang o thuhril tu bungkwa chang khata tanga changruk heng thil zong hi thliar fel tumin ka ngai to chiama midik tele mifing te thil ti reng midang an hmangai na le an huat na chenin pathian thu alo ni tu ma thil threlok thei an omlo mitin chunga thil thleng a in angvek mai midik le misual mithal le thalo mithiang hlim le bolhlo in thoina hlan thin emo hlan du lo emo chunga khorel thumhun a thleng vekani mitha le thil sual ti checham ngam le ngam lo andang lam chuang lo an chunga khorel thumhun thleng vek hi thil dik lo takani an dam chung chu mihring thin lung hi tualin akhat an a hle ani reilo te a an thi mai don nungdama omte jinga la om chuan be sei tur an la nei sakai bak nei thi ai chuan ui nung tak ngel po thajok ladam te chuan thi tur an ni an ria thi to te chuan engma an thelo mi an hmangai na te an huat na te an thik thu te aral vek to van hnuai thil ti renga telna an nei ve to lo mizo sial version ani kan chunga khorel tu mun thleng a oma tu hril tu bungkwa hi bungriat na nena in zom tlat ania sual le mi tha chunga thil thleng chungchang thliar ran tumin solomon a hian angai to chiam hnuwa mi fel le mi sual chunga thil thleng khorel thu mun chu aziak chuak zawk ani thu hril tu bungriat chang som pali tanga som pasaria khan leichunga hian engma alo oma mi fel te chuan mi suak sual te ton om tak an tonga mi suak sual te la in mi fel te ton om tak an tong loisia hei po hi engma lo mai alo ni ka ti ani ti chuan ni hnuaya hian eile in le nuam taka om aliama thil tha engma mi hringin an nei lo awangin nom na hi tha ka ti mai chu ni hnuaya adam chung ni pathianin apek zong a thorim na a te chuan atel zel don sia fin na hretur le leichunga thil ti tak zong hretura chhun le zan mulo ching lova karil ru ka han man chuan pathian thil ti zong ni hnuaya thil ti tak te chu mi in a mu chuak theilo ti ka muta a mi in zong eng angma sela a mu chuak lowang mi fingin hriat in ringte ma se a mu chuak thei bok hek lowang mi felten mi sualte ton om tak an ton thu te mi sualten mi felte ton om tak an ton thu te lal solomon a hian angai tu chiam thina chui chua atum thin thu te a mu chua theilo thu le tu man eng anga fing point an mu chua theilo tur thu a soyani hetiang zong dap chuak turin solomon a chuan a vei em thung sia ma se engkim mai hi pathian kuta om alo ni si ti hi a mu chuak ani mi suak sual emo mi fel emo pachhia le hausa thiang hlim lo in thoi mi emo in thoi lo mi chunga po khorel thumhun a thleng vek an chunga thina a thleng vek ani faith in Christ khan thuhril tu bungkwa chang thuma mihring fa te thin lung la chu suala khatani ti la hi ring lo mi te chawa pu atum thlot ani kha mihring fa te thin lunga chuan thin lung chu suala khat ani ati chu 7 day te perspective ani awangin 7 day te thin lung chu suala khat ani in perspective ani love ring tu te perspective ani lo ring lo te ani ka ti chung tu min hnial tata video thleng react na lo siama ka soilai lo ka ta in da wangin tu na chuanin in du dan ange in kan chiar po in lung oi tong chu keinin hei mihring zong soina ni kan ti khala ko in 7 day adventist te thin lung chu suala khatani ti soinan ron man kha atum le ringot maya lal solomon hian he khovel mihring piang to phot chungsang ani a soini he khovel mihring piang to zong chunga khorel thumun a thleng misual te tor ai mi fel in atorte mi felte chan ai mi solin a chan dai thu te ai to in he khovel mihring fa te thin lung hi sual na khat ani thu a mu chuak zawk ani khovel mihring piang to zong hi pola phei chuan tu ma mi fel tak reng an omlo pakhat te ma an omlo ti in rombung thum chang soma alo soi to a kan thian pa hi faith in Christ hi mi perfect thin lung a sual na nei ve how lo alo ni bik em ni don le ka ti hetiang em po la koi duwa ani lo zonga a soivak mai hi bansan se athale mai thuhril tu bungkwa changa atanga changroka khan minungdam te chuan an la thidon ti an thresia mithi te ro chuan engma an threlawa lomman an nei to ngai lova hriat reng po an hlo to hek lo an hmangai na te an huat na te an itsik na te a boral dai to ani ni hnuaya thil tia te hian chan vo reng an nei to ngai hek lo helai thu hi
ke ni kan tel lo ring lo mi te soina chaw ani ati lui tlata ring lo mi te chaw hian an la thidon ti an hria ring tu te chon kan la thidon ti kan threlo bik tina ani nge hi a soidana tang chuan mi thi te ero chuan engma an threlo ti po hi ring lo thi te chuan engma an threlo bika ring tu thi te ero chuan kan thre bik tina ani bokang chumo hei tak hi ama tan chan dang akal le zel na chuani ring tu boral to te tharau chu paradise akala isu hnen an kala paradise chu van ramani lo amarin dan o hei hi isu ero van rama a om an kalna a soite in anglo nuai maya ring lo thi te chuan engma an thelo bi ka apu le to ani thusil tu bung ko hi ring lo te perspective bi ka angai chuan chu tiang ani chuan mi hausa le lazara chungchang te khin thu tran chana ta na an man thin hi misual hrem hunakal khan engma hre to lo ti apom tina ania chu amarin da na tang chuan ani na po hre thei lo ti apom tina ani hei hian a zirtir na buaizia atar lang le zual ani mi hring zong hian misual emo mi fel emo ring tu emo ring lo emo po ni lo kan la thi don ti kan hria tu point kan hravek kan thi huna chuan engma kan hre to don lo ti na zo kani mi hring fa te thinlunga chuan atna om ti te kha tl takin 7 day adventist te chu mi a an ni ti ang zong te kha na han soyani chumole tin an thinlunga chuan atna oma atia hei hi ringlo mi te perspective ani lo wangin 7 day te thinlunga chuan atna omani mi hring fa te ti hian mi hring zong a huam vek zoka a hrimin faith in Christ hi ama ngaya hian alo in tifing viau ani arin oma bible chuan heti hian a soyani thu fingte bung som ni paruk chang som pahnia mani ngaya fing in ti I mu thinem chumi ai chuan mi a be sei tura tam jok atiani Isaiah bunga chang som ni pakhata po mani ngaya fing tele mani mit muwa bengwar te chu an chung apike atiani faith in Christ khan ama ngaya fing lo in ti viau ma sela bible chuan achunga pik ama ai chuan mi a be sei tura tam jok alo ti jok ani himole ole lomman an nei to ngai lova hriat reng po an nei to ngai an hlo to ngai hek lo ti lai te po kha aron la koina sa ni khamo lomman an nei to lova hriat reng po an hlo to hek lo 7 day te perspective ani awangin hei 7 day te chu an thi nu po pathian na reng to don lo hriat reng po an hlo lo tu man kan hre to don lo bok chuan thi nu ke ni chun lomman kan neya mathaya a khanin felna aril drama tui halte chun enga thole tia wana loman om hnem sia loman tam sia ke ni tan chun loman tam tak om hei hi ring lo mi te perspective kati an du lo in du lawa tuna chuan in perspective anita 7 day adventist te chu an thi hnuwa po pathian in a hrengreng to don lo ti soinan te khan aron hmanga kan u nau pa hi amwal bowina bowani thi hnuwa ke ni chuan lomman kan la nei anga 7 day adventist te chuan an nei don lo te kha ati thula kan u nau pa hi boi thak deu thusil tu bung ko changa chang ruk hi thole na lo thlen hnu ani lo mi thi thole na thlen hnu ani lo tun khovel kan man mek thil thleng lal solmona khan an hun lai thil thleng mek mi hring fa te chunga thil thleng ani asoini minung dam le mi thi te inkar asoya mi thi te chu an thi miau awangin engma an the thei to lo he khovela hian minung dam te angmain loman te po an nei ve to lo tin an thi to mi thi te chu minung dam te po in kan threng to ngai hek lo ti na lam dai ani he mi hring fa te chunga thil thleng hi ring tu emo ring lo te chunga pu a thleng vek zo kani chu Solomona hian a soi mai zo kani ni hnoya thil tia te hian chanvo reng an nei to hek lo ti te kha 7 day adventist te chuan chanvo reng an nei to lo ke ni chuan kan nei leite po kan la ro chun don ti tenen khan aron soi kop velani khamo mathaya bunga in lei kan la ro chun don ati te hi siam tharna thlen hnu leithar le van thar siam ani hnuwa dai ania Solomona thil soi ero ni hnuaya thil tia te tiani tuna isu lo kalma dai tun dam chung soina ni chu ladam te chuan thi turan ni an hria thi to te chuan engma an hrelo mi an hmangai na te an huat na te an thik thu te aral vek towa van hnoya thil ti renga telna an nei ve to lo mezo sial varzona kan hmuwa
hei hi soitum dik takani ringlo mi te chantur chau ni se adik thei don em ni han enango minung damten anna thi don ti an hria ti ania ringlo mi te perspective big hanita sela ringlo mi te chawin an thi tur thu an hria tina ani anga ring tu ten kan thi don ti hi kan hre ve lo tina emni don faith in Christ Bible zirtir dan athak atanga thlir chuan ama soipo hi oi ngai na om chuang lo thi to ten engma an hre lo ti ania ring lo te chuan an hre lo tak taka ring tu te chuan kan thi hnu poin kan la hre zel big tina ani leang ama zirtir dan atang chuan shem huna na tuarin misol te chuan ommek ti in an soi thin sia an thu soi hi a in kalkwal vel vekani ti hi thlir tu ten kan hmu mai thei don emni mi thi to te chuan mi an hmangai na te an huat na te an thik na te aral vek to ti ania ring lo te chau kha an hmangai na te arala an huat na te arala an thik thu te aral bi ka keini ring tu te chu aral ve theilo kan thi hian kan hmangai na te kan huat na te kan thik thu te aral ve lo ti na kan pom tak tak thayang mo hei hi zirtir na hlo om takani faith in Christ zirtir na hi athu soi hi a hnok tel tera aki hnok te kan thian fai zelang thu hril tu bung kwa hi ring lo mi te tan chawani lova mishing fa te chunga thil thleng Solomonan aziak chhok zok ani ti hi kan poma tulani mi kan thi hian thole na thlen ma chuan engma kan hre thei to lova kan nun na tharau pathian tho chu pathian hne na alet le dai to kan taksa vaivut ero atroirala thole na hun thlen ma chu hriat na engma kan nei to lo ti na ni thu hril tu bung ko chang soma khan ikut thak na apianga theitop chuala ikal na ngei tur se ola chuan tho turte ngai tu turte hriat na te fin na te om to don si lo ti kan hmuwa mizo CL version le sap trong Bible sang sanga chuan seol ti in anda seola chuan hriat na te ngai tu turte fin na te engma om lo thu kan hmuwa ni hei hi thlan soina ni mizo ovia po khan enila thlan ti in alo soi ni he thlana kal mithi te ati he thlana kal ati te hi thana phum thi to te soina ania an thi hian hriat na te fin na te ngai tu na te engma an nei to lo thu a soina ni he mi thi te hi chuan ni hnuaya hian chanvo engma an nei to ngai lo thu a soina ania lom na te hriat reng pon hlo to ngai lo khovela ni hnuaya hian atina ni siam tharna thlen hnu le thar le van thar nen soikop chi ani lo ti hi kan o nau pa faith in Christ hian lo hria se ka du sak khop mai ole khati zong kha a part 4 na ni le mai sela part 5 na kan lo ti chuak le thoi don nia thlir tu telal pan mal som vek cheu ro se amen